hmun khut a rem lo lai deuh ih kan in a chet te a lo ngai a, chungah chuan kan kawm chhak leh kawm thlang te hmun hma te kan han hmu a, chunga an chungah pawh kan lawm em em a, kohhran Vawiin lamah te pawh MUPui lampang te pawn min rawn ral a, kohhran te pawn a ralna min pe a, chungah te pawh chuan kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. In thawk rim em em a, kan tan khawtlang lamah hian kan chhungkua hi kan tangkai lo em em a. Heta hetah hian kum 2015 September thla khan kan rawn lut a. Khawtlang leh Kohhran lamah hian tangkaina hi kan nei lo em em a, heti tum chuan min tuah mawi em em a. A ruang zan, tleivar zan te khan thalai zai in tam ka ti a, a tia in han zai mup mup te kha kan khawhar min hnem em em a, rilru leh thinlung tak pawn kan chhungkuain kan lawm em em a. Tin ka pa hi inhriat tawh angin a vuina programme ah khan a chanchin tlangpui chu kan lo ziak kan lo tilang tawh a. A natna hi a rei ve tawh a, a changin damdawiinah kan lut a, kan chhuak a, thla rei lo te ah kan lut a, kan chhuak leh a, khatiang reng reng khan hun kan hmang thin a ni a. Tichuan Uaime ten khang hun lai a tan tirh lampang khan, a nat tan tirh lampang khan Oxygen te a mamawh reng avangin Uaime oxygen khawl tha tak te hun eng emaw chen kha min haw tir a, khang te kha kan chhungkawiin kan la hre reng a, kan la theihnghilh thei lo a. Heti lai kan in atanga damdawiin kan pan dawn a, zawn thlak kan ngaih te khan tha lai tam tak in lo kal a, tlawmngai min han zawn thlak sak a, motor awmna thleng min han zawn thlak sak a, inzarah khang te kha damdawiin kan pan thei a ni a, kan lawm em em a, lawmthu pawh kan sawi seng lo mimal takin chuanin. Ralna tam tak an a thiante leh hmun hrang atanga rawn lut zawng zawng te pawh kha lawmthu kan sawi nghal ni mai se a tha ang a. A tawp ber atan chuan in zavai chungah kan lawm a, tlawmngaihna YMA lo bul zel rawh se tih kha a sawi thiam dan tawk ni mai se ka lawm e.